Khaile, Mabiaka thawnthu dah khawm channel chuanin chibai kan rawn buk hmasa leh vek che u a ni e. Aw le hei, a ziaktu lama harsatna a awm avangin ni hnih khat kan han khaih lak hlek a, in mi hriatthiamna ka rawn dil a ni e. Pa neilo Lianbiki fapa bung 377na ziaktu Sangtea Renthlei. Chumi zana Dohmun khawchhung titi chuan a tuk lama Falpui khawbuan chak leh Dohmun Lal fapa Hrangvunga inbuan tur chanchin bak chu a pel thei meuh lo va ni e. In tinah an rin dan insawi-siakin Dohmun tlangval Lengi runa chuangkaite titi pawh chuan khaw dang a hawi thei meuh bik lo va ni. Chutiang chuan zan hun chu hmang liamin a tuk zing ni chhuakin Lalmual a rawn chhun tan mek tihah chuan Dohmun mipa naupang rualte chuan veng hmuar atanga suar tluana an khawn khawm sa favai chu Lalmuala rawn chhung khawm sung sungin an khua lian a, naupang lah an tam bawk a. An favai khawn khawm sa Lalmual zawla vawi khat theuh an rawn chhun khawm meuh chuan Lalmualah chuan favai an chhung vu hnuk tawh mai. Chu chu tlangaupa chuan mautlawn hmanga lo thai rual zelin tukthuan ei hunah meuh chuan Lalmual zawlah chuan ngalrek chen dawn a chhahin favai a inchhap cham dur tawh mai a ni. Tukthuan ei kham rual rualin Dohmun mipuite chu Lalmualah chuan an rawn chuang kai nghal zung zung a. Lalmuala inbuan te en turin thutna tha an chang lovang tih hlauh a, naupang ho hmanhmawh taka rawn tlan dawr dawr te hmel pawh hmuh tur a awm nghal nawk mai. Lal chhungkua te erawh a tuk tin thuin Lal in chu mamawh nei a rawn chuang kai leh upa ho ten zing hun hman ralna atan an hmanna ber a nih avangin tukthuan an ei hma ve thei meuh lo thin a. Chuvang chuan tukthuan ei hma deuh Lalmuala rawn chuang kai an awm nawk tawh hnu chuan tukthuan an la ei ve mek a. Chutia tukthuan an bar lai chuan Laldokhuma chuan Vunga vawiin chu Dohmun khaw tan tuma puih theih loh leh tuma inrawlh ve theih lohna hmunah Dohmun khaw ai i awh dawn a, chuvang chuan i theih tawp i chhuah a ngai ang. Khaw ai awh a nih tawh chuan thil te tham leh ho deuh ni a langah pawh khaw hming a chhe sam viau zel a nia tih a Hrangvunga chu han fuiin Hrangvunga pawh chuan a pa zilhna chu a hrethiam khawp mai. A pa chuan tlang takin sawi rawih lo mah se, Falpui khawbuan chak lakah chuan tlawm hauh lo turin a duh a ni tih a chiang reng mai a. A pa thusawi chu a chhan pawh chhang let lem lovin a lu a lo bu nghat nghat a. Tukthuan chu bar zung zungin rei lo teah a kham zui ta thuai a. Naupan lai atanga chaw ei nikhua reng renga a kham har pawl ni lo tura zirtirna dawng thin. Lusei tlangval te hian chaw hi an ei rei ngai lo khawp a, khawi hmunah pawh chaw ei se an bar zung zung a, rei lo te chhungin an puar khawp an bar hman mai zel a ni. Hrangvunga pawh chuan a kam te han thuah zuiin tap chhakah chuan vai bel a zuk hu laih laih a. Lal chhungkaw tukthuan ei an insingsak fel hnu chuan Upa ho pawh lal inah rawn lawi lut sang sangin upa ho an kim thawkhat ta maw tihah chuan lal Dokhuma chuan, Aw le, keini ho pawh luhka ah i han ding chhuak ve teh ang u hmiang. Khawtlang mipuite pawh an mit a hlei tlang tawh deuh a nih hmel e. Thawm a ring sawt e mai, a han tih takah chuan Dohmun lal Dokhuma leh a upa te chu luhka lamah chuan an inzui chhuak ta hlawm a. Chutia Luhka lal leh upa te an rawn inzui chhuah mek lai chuan Dohmun mipui te chu lo ngawi nghal thuapin Lal Dokhuma Luhka tlangsanga a rawn pen chhuah chinah phei chuan naupang tak ngial pawh tumah bengchheng an awm tawh lo. Lalmual kova mipui tlim hmur te chu an ngawi zui nghal duak mai a ni. Chutah Lal Dokhuma chuan a aw han thian zui khak khakin, Khaile, Dohmun khaw mipui te u, hei, vawiinah kan rin leh beisei lawk loh thil avangin awmni kan kham ta chu a ni ber a mai a. Engpawh ni se aw len lai a ni a, hna tulin min hmuak lem lo bawk a. Vawiin na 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 chu tumah in laikam ren runtu nei lovin hun hmang ta law law ila a tha ang e. Hei, Falpui buan chak Liankhuma te hovin keini khua tehlul min rawn tlawh ve hi a lawmawm viau mai a. Kan hriat tawh sa angin vawiinah hian infiamna kan nei dawn a. Infiam tur te pawhin infiam kan ni tih hre rengin he infiamna kan zawh hunah pawh a khawi lam ve ve pawhin lung lovah lak loh tur a ni. Thianghlim takin theihtawp chhuahin mahni khaw tan ve ve inbei dawn nia a han ti lauh lauh a. Chutah, Khaile, Lianlura kha rawn chhuak se la, hun tam khawh ral lovin kan infiamna en tur chu min han buaipui sak teh se, a han tih chhunzawm zat a. Chutia an lalpa in tawngkam a han neih takah chuan Lianlura pawh chu rawn pen chhuak zui ve nghal thuaiin, Khaile, Dohmun val leh Falpui val kha rawn pen chhuak teh u le, a han tih chuan Hrangvunga leh Liankhuma chu an rawn pen chhuak zui ve nghal thuai a. Sawi tawh angin Hrangvunga hi a pian ṭo leh a fu ke invuah dan dik zaih mai, inkhaithli nalh tawk tak ni mah se, Liankhuma nena han khaikhin ralah chuan inlen hleih tak an ni. Liankhuma nena inhnaih chilh deuha an han din dun phei chuan Liankhuma lenzia chu a lang chiang leh zual a. Liankhuma lenzia hi Dohmun mipuite pawh chuan an hre sa vek mai a. Mahse han khaikhin turin Hrangvunga nena inhnaih chilh taka an ding dun lai an la hmu lo hlawm kha a ni a. Chutia Hrangvunga nena an ding dun an han hmuh tang hnuah phei chuan Hrangvunga chu a chungnung zawk turah tumahin an dah meuh lo a ni ber e. A hma zana an inhmachhawn lai lo hmu tawhtu tlangval te pawh chuan Liankhuma leh Hrangvunga an inhneh tawk kha Falpui ho finrawl chhuah mai mai a nih an ring deuh thup a. Thang tlawm deuh taka an khaw mipui zawng zawng hmuh laia tlawm hnapa Hrangvunga han bin kual vel a duh avanga zan lamah pawh khan Hrangvunga tha mil tawk leka tha thawhah an ngai hlawm a ni. Lalpa leh upa ho luhka lama thu mek te pawh chuan ngaihdan dang an nei thei meuh bik lo a ni e. Upa Ralkhai chuan a bula thu Upa Thangvunga lam chu han hawi ngutin, Thangvung, tun tum zet chu Dohmun val tlawm lai kan en dawn a vang ve mawle, a han ti zawi sup a. Upa Thangvunga erawh chuan, Keipui hmaah a ai lian zawk tumpang chal a tlan duai duai fo asin. Pumrua en ngawtin thutlukna lo siam zung zung teh suh. Kan en ang a, kan hre mai dawn alawm, a lo ti zawi sup thung a. Chuti mek lai chuan Lianlura chuan, Khaile, inring rawh u le, rawn ti thatin Hrangvunga leh Liankhuma chu an puan ven kawng chhah lai ve ve ah chuan inman tawnin tan hmun an han siam rem a. Chutih lai chuan Laldokhuma pawh chuan a fapa leh Falpui buan chak inhmachhawn mek chu ngun taka lo en vang vangin a hmel atang ngawt chuan eng ang rin dan nge a neih tih hriatthiam a har khawp mai. Chutah Lianlura chuan Khaile han ti tuarin chutia Lianlura a han au that rual chuan Dohmun mipuite chu an e nghal dual mai a. A chhan pawh eng dang vang a ni lo. An rin loh thil an hmu a ni tih hriat tak mai hian an meng zau kawk kawk mai hlawm a. An beisei phak bak thil thlengin Lianlura a au that rual khan Tha pawh a thaw ve hman dawn em ni tih tur khawp a rangin Liankhuma chu a kang chho nghal vawk a. Hrangvunga chuan hneh zeta chawi kangin Lalmual favai chhun khawm darh chuai khawp chuan a han vawrh zui dawp mai le. Liankhuma leia a tla thawm chu a thum hian a thum zui dup thei hial mai. Lalmuala favai chhun khawm leng chuai khawpa Hrangvunga'n Liankhuma a vawrh an han hmuh meuh chuan Dohmun mipuite chu an zuang tho nghal suau mai a. An au ri chuan Dohmun khaw chhung mai ni lovin an daikuam zawng zawng chu a khawk ruih ruih thei hial mai. Chutih laiin Falpui tlangval te erawh an lo meng zau kawk kawk mai thung a. A pumrua en chuan tlangval satli aiin a lian deuh e tih mai tur chauhin an khawbuan chak, tumahin an hneh theih pawh an rin loh An chhuan em em Liankhuma chiang mang khenga a han vawrh zui dawp mai chu mak an ti tlang a ni e. Chutia Dohmun mipuite an au fawn hluah hluah lai chuan Falpui pasal tha chal khae chu a rawn ding chhuak hluai a. Lalmual lam chu rawn kawk vaiin, E khai, khatiang te chuan kan khawbuan chak tan chet ve hmanna chi a ni hauh lo mai. Khawnge, keima'n ka lo inbuan tir teh ang. Liankhuma kha a inring ve hman tlat lo, a rawn ti lung lung a. Chuti lai chuan Chiava chu a thut hmun atanga rawn ding chhuak ve nghal zatin Chalkhai lam chu a rawn kawk ang ve vaw a. A ni tak maw? Inkhaw buan chak kha a beng a chhet tih kan lo hre lo va ni. Mualah khuan zuk chhuk la, khu, Lianlura ai khu zuk awh rawh, a rawn ti ring ve nghal lo va. Sawi leh sawi hnu, khua leh khua anga thil a kal tawh hi chuan tu tan pawh ṭan a na a. Khaw inthenawm, mi leh sa inhre tawn ṭhim ṭhemah pawh boruak a sang hma riau zel a. A bik takin thlatute aṭanga pawr hraw chi, mahni khawthla vang hauh tina tak, mahni khaw tan a nih tawh phawt chuan Engtik hunah pawh tuang dinah inngur peih sa at reng. Zabuk a thlah te hian an pawm thiam lo leh zual a. Chiava pawhin chutia a khual lam sau zawkin tawngkam a rawn nei hmasa kher chu a ngaithiam meuh lo a ni ber e. Chalkhaia chuan Chiava chu a rawn melh ding ngut a. Chiava lah chuan eng he hu ah a lo ngai lo nasa mai si. E, khatia rawn hawi tang hru lo khan, khu, Lalmualah khuan zuk chhuk ta che. Lian lurh, lo chho teh, tiin a han au zui leh lung lung a. Lian lurh a tak pawh chuan Chiava thu chu awlsam te a lo awih ve maiin Lalmual ko Chiava awmna zawn lamah chuan a kai chho zui ve nghal thuai a. Chutih lai chuan Upa Ralkhai chu a kut khawr meuh a rawn au zui ve leh nghal zatin, Kha, Falpui pasal tha kha. Lalmualah khan chhuk vat teh khai. Inbuan en chakin kan mit a za tawh a nih hi, a rawn ti zui ve leh lung lung bawk nen. Chalkhaia pawh chu Lalmualah chuan a chhuk thla zui ve ta a. Chalkhaia'n Lalmual a rawn dai luh mek lai chuan Hrangvunga chuan nui hmel pu lek lek a lo chhawnin, E, rawn hnai thuai rawh khai. Tun tum kha chu Inkhawbuan chak hi a inring hman lo a lo ni awm a. Chuvang chuan nichin a mi kha chu chhiar tel lovin inbuan tak tak i han tan dawn ang hmiang, a lo ti fiah fak a. Chalkhaia pawh chu rawn hnai zui ve in an khawbuan chak Liankhuma chu a rawn hnaih hrut a. Hrangvunga hriat phak rengah chuan, Liankhum, zam reng reng suh aw, i tha chhuah ta che le, Tumah hi hlau suh. Pasal tha chal khaia ka awm hi hre ta che, a han ti deuh kher a. A pasal tha nihna chu a chhuang ve hle a ni tih a chiang reng mai. Hrangvunga erawh in lo nuih suk duh tawk lekin Liankhuma lakah chuan tha thlah a tum lo hul hual a. A thei a nih phawt chuan leh pawh ti hman lova ar awp chawi taka chawi kang nghal lawp lawp mai chu a tum dan a ni. Chutah pasal tha Chalkhai chuan, Khai le, inring rawh u le, a han ti zui ve leh a. Hrangvunga leh Liankhuma pawh chu an han inman zui ve leh ta chat a. Chutia an han inman tawn hnu, an inkun hnaih lai tak chuan Hrangvunga chuan, Thiana, inring ran tawh rawh aw. I thapui thawh nghal phat ang che, a han ti zawi sup a. Chu chuan Liankhuma pawh chu a ti tang leh zual ni tur a ni. Hrangvunga puan ven chhah laia a manna chu a han thamna zui salh a. Chutih lai chuan Chalkhai chuan, In inring maw? rawn ti thatin, Khai le, a han tih chhunzawm nghal zat a. In inring maw a tih zawh a, Khai le, a han ti zui leh chu a rang teh phut em mai a. Hrangvunga zawk chuan a duh ang takin tha a la thawh ve hman lo. Chuti teh vut chuan tuman au ngai lo va. A inbuana te pahnih an inrin hmanna turin muang fan deuh raiin an au thin a ni ngai a. Mahse Chalkhai berin Khaile a rawn tih tlang puat takah chuan Liankhuma chuan tha a thawh zui nghal phat a. Hrangvunga lah duh ang taka tha a la thawh ve hman loh avangin Hrangvunga ke chu lei atanga khap chen dawn hian a han chawi kang zui nghal dawr a. Mahse Hrangvunga chuan Liankhuma kaiza ah chuan a ke leh lamin a rawn kherh zauh hman tlat mai. Chuvang chuan Liankhuma chuan chawi kang chhunzawm thei bik lovin leiah chuan a han nghat zui leh a. Chutah chiah chuan Hrangvunga chuan tan han la ve in, Kha le, keimah Thenkawn sahuai do khar a tupa, Dohmun lal Dokhuma fapa ka ni ngai e, tia a pu leh a pa hming lam ri that chungin Liankhuma chu a han phin phei vawk mai a le. Liankhuma chu a hnung tawlh hawn hawn a. A hnung tawlhpa Lalmual favai chhun khawm a han pal darh phei chu favai chu a leng chum chum a. Ngalrek chen dawn a chhah favai chhun vum chu a khuar phei kek kuk mai. Chutia hnung lama a tawlh hun hun chu Hrangvunga chuan a puan ven chhah laia a manna rinchhan chuan a lam hawi zawngin a han phih thut mai a. Hrangvunga chuan a nawr tawlh zel dawn emaw tiin Liankhuma chuan a tha tawp tak meuhin a lo nawr let kha a ni a. Mahse rin loh tak maia Hrangvunga'n a han phih let thut si chuan a ke cheh a ti phet chiang em mai a. Liankhuma tan chet ve lehna hman a awm tawh lo. Hrangvunga chuan chiang zet mai hian a chawi kang nghal vawk a, hnung lamah vawrh liam zui nghalin chutia a hnung lama liam thla vut chu Hrangvunga chuan a kut vei lamin a han nem zui salh mai bawk nen. Favai chhun vum chunga Liankhuma a han tla chu amah lang hlei thei lo khawpin Favai chuan a khuh zui luai mai. Dohmun mipuite chu an au satliah mai mai pawh a ni tawh lo. A khekin an khek rawih rawih a, chang tum ri leh rawl tawp tawpa lo khek rawih rawih thawm nen. Dohmun khaw chhung chu Dohmun mipuite au ri chuan a luah khat mup mup hi a ni ber e. A fapa in Thahruianga dan a han hmuh chuan mihring tung chhova kal zingah pumrua enin chutiang em em a thangah an awm thei lo tih chu Laldokhuma ngaihdan a ni a. Mahse Hrangvunga a lo pian dawna a mang lama rawn betu khua vang khan a fapa rawn piang tur chu khua vangte fa chuam a nih dawn thu a rawn hrilh kha a ni a. Pawn lam lang theiah danglam taka chetna leh langsar taka khua vang ten mal an sawmna leh an kaihhruaina hriata hmuh tur tam lo hle mahse khua vang ten mal an sawmna chu a tak ngeia pholanin a awm ta a ngai mai a, a lu a lo bu nghat nghat mai. Chutih lai chuan Upa Thangvunga pawhin a pumrua en aia Hrangvunga thahrui ngahzia a han hmuh chu mak a ti ve hle a ni. A vanglai khan Lusei tlang dung tluanah tumah awmpui neka inhmachhawnah chuan huphur a nei lova. Tin, a hma ding lakah vawikhat mah a tlawm zawk a ni miah lo bawk a. Anmahni Hrangkawn khawmi leh sate ni lo, an khaw thenawm amite Thangvunga thahrui ngahzia hrechiangtuten Hrangkawn buan chak Thangvunga hneh tur chuan kaw chhungah tuluma luh a ngai ang ti hial khawpa a chanchin an sawi thin kha a ni a. Mahse Hrangvunga thahrui neih dan leh Liankhuma a chawi kan dan a han hmuh chuan a vanglai hunah meuh pawh khan Hrangvunga hi lo hmachhawn ta se a ding chang zawk a nih a ring ta mang hauh lo mai. A bula thu ralkhai lam chu han hawiin Khaia, ka vanglai hunah khan Hrangvunga hi lo hmachhawn ta ila. Lusei fate zinga min tlawm thei tu awm chhun a ni ngeiin ka ring a ni, a ti chhuak ve hial mai a ni. Chutih mek lai chuan Lalmual zawl lamah chuan Hrangvunga leh Liankhuma chu an lo inhmachhawn leh mek tawh a. A thawhhnihnaah phei chuan Liankhuma chuan a hneh lo lehzual a ni ber e. Chalkhaia'n Khaile a han tih rual rual chuan Liankhuma chu boruakah a kang zui nghal lawp a. Hrangvunga chuan na taka vawrh zui kher pawh tul a ti ta lo deuh a ni ngei ang. A hnung lama liam thla tawk lek chuan han chawi liam in Hrangvunga hnung lawka Liankhuma a tlak thum dup lai chuan Chiava chu Lalmualah chuan a rawn zuang thla zui ve nghal zat a. Pasaltha Chalkhai hmaah tak chuan rawn ding in Khaile, kha chu inring leh inring inhmachhawn an ni ta bawk a. Nizan lama i sawi ang ngei khan thi hna chu min han pe teh khai. Keimah ngeiin kan Lalpa kutah khian ka han hlan chhawng teh ang, a rawn ti zui nghal zat mai a. Chalkhai thil tih duh dan leh a rilru chhuk thlek khan zah a phu teh chiam bik lem lo bawk a. Chiava pawh chuan a zah di dei duh bik lo niin a lang. Pasal tha Chalkhaia chuan thip zetin Chiava chu a han melh a. Ani Chiava lah chuan nui keh hui chung chuan, E, thi hna chu han la thuai ta che maw le. Pasal tha in kan ti ang in tih tawh chuan in hlen ngei tur a ni, tiin Chalkhai lamah chuan a kut a han dawh a. Chalkhai tan pawh sawi tur a vang ngang a niang. A ipte pui chu zen ruk rukin Hre hmel zetin Chiava kutah a thi hnah ah lai chu a pe ta a. Chu veleh Chiava chuan Lal luhka lamah lawnpui nghal vatin Lal Dokhuma kutah thi hna chu a hlan zui ve ta nghal a. Dohmun mipui haw haw thawm chu ring tha helh helh tak hi a ni ringawt mai. Chutia mipui hlim sa hawk an au hulh hulh lai chuan Upa Thangvunga chu rawn ding chhuak hluaiin a ban a han phar a. Chumi hnu chuan muang ban churh mai hian, E, khati khan kan vawiin infiamna chu a zo der tihna em ni? Awmni kham meuhin khawtlang mipui kan inkhawm si a, khawtlang mipuite pawh an zahawm alawm mawle. Kha, tlangval thenkhat khan Zawlbuk lam zuk chuang kai ula, khaw hmachem kan suih kha zuk la teh u. Hei, Falpui tlangval te pawh mi pariat dawn lai an awm a, infiamna a nih angin chempui lem chelek chungin pasal tha nun chan han zir teh u le, a rawn ti ta tlat mai. Thangvunga vanglaia a mizia hrechiang te chuan chutianga Upa Thangvunga'n tawngkam a rawn nei ve teh tlat chu mak an ti letling viau zawk mai a. A chhan pawh Palianpuia ti lovin amah hi rilru dam dup mai a ni a. Buaina chawk chhuak zawng leh a boruak tipun lun zawnga tawngkam a chhak chhuah tum sawi tur a awm zen zen lo va. Mahse tun tum erawh Khatia Chalkhaia a rawn inrawlh ve kher kha a chuang liam a ti ve riau a. Chuvang chuan kawng engkimah Dohmun valte chu tawngpawng basangama zuam ngawt chi an ni lo tih lantir a chak deuh te pawh a ni mahna le. Chutia an upa te zingah pawh a mize dam ber te zinga mi, boruak sosang lam aia bengdaih lam kawng a thawh hlawk ziah Upa Thangvunga ber a rawn tawng chhuah takah chuan Dohmun tlangval te chu an lo phur nasa mai a. Rawlthar mawng zang deuh pahnih pathum chu Zawlbuk lamah chuan tlan thla thuaiin reiloteah an rawn let zui leh nghal thuai a. Zawlbuka an dah sa, Dohmun valten infiamna atana an hman thin, chem lem khawmhma thing hmanga an suih sa chu sawm vel zet an rawn la chho va. Falpui pasal tha Chalkhaia pawh chu a phur hmel sur sur khawp mai. Chutia phur zeta tlangval hovin chempui lem an rawn chhawp chhuah takah chuan Chalkhaia chu a nui vur vur a. Dik tak chuan khawkhat pasal tha te zingah pawh hotu ber ni pha ngat, khawkhat valte kaihruaitu ni pha a ni a. Chu mai bakah kha chen an khawbuan chak Liankhuma chu hnehtu leh a ter pha awm lovin Khawsawm chuang an rawn pal tlang tawh a. Dawhmun tlangah chiang zetin an khawbuan chak chu a tlawm ta si a. Chu chu tlawmah lahin Dawhmun valte laka an mualphona leh an thang tlawmna chhilh tura hun tha rawn inhawng ta ang riakah ngaiin a lawm viau reng a ni. Dawhmun valten chem lem an rawn chhawp chu pan hnai nghal vatin khawmhma chem pakhat chu a han ban zui nghal zat a. Chumi hnu chuan Lalmual zawlah chuan han ding chhuakin Laldokhuma lam chu a rawn hawi a. Chutah, Lalpa, Dohmun khua nge nge chuan ruahmanna insiam thiamin, hei, in khaw tlangvalte tana infiamna pawh in neih that viau hi maw le? Hetiang infiamna hun a han awm zui ta hi, keini lam tan pawh a lawmawm viau a nia, a han ti dam thluam a. A aw ka chhuak chu dam thluam mah se, A mitmeng rim rem chu mi rilru tluang tak mitmeng zawng a ni mawlh lo mai. Laldokhuma chuan, Umm, infiamna na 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 te chu a thiang vek alawm mawle. Engpawh ni se kha, inthi hna in chan ta si a. A lak let lehna hun remchang te pawh a ni mai ang chu. Kan tlangval te lakah hnehna inchang a nih chuan thi hna hi kan pe let leh ang che u, a lo ti let ve thung a. Chutianga Laldokhum'an tawngkam a han neih takah phei chuan pasal tha Chalkhaia chu a nui vur vur tawh mai. Chutah han inher remin, Khaile, Dohmun valte kha tunge rawn pen chhuak dawn che u le? a han tih chuan Lalmuala lo ding sa reng Hrangvunga chu Lianlura thutna lamah chuan a chho zui ta daih a. Chalkhaia hmachhawn a din chu a tum hmel tawh loh khawp mai. Lianlura lah chuan thaw chhuah a tum loh hmel viau mai leh nghal a, a thu nghet churh mai a. Lalmuala la awm ve tho Chiava chu zuk avin, Chiava, nang han pen chhuak mai rawh khai. Keini tan Lalmual rawn panna a hla deuh e, tiin a nui zui vur vur a. Chiava lah a chak zawng tak a lo ni vei bawk nen, a lu a lo bu nghat nghat a. Chutah Dohmun rawl thar ten khawmhma chem an rawn chhawp zinga mi a khawng tha deuh ber chu han thlangin pasal tha Chalkhaia hmaah chuan a pen chhuak zui ve ta a. Mahse chutia a pian hmang leh a fu ke han en pawh a zuam awm zet mai a rawn pen chhuak chu. Chalkhai chuan a tham lo hle a ni tih a hmui a lo ner sak sak dan atang chuan a chiang reng mai. Chiava chu han en ding ngutin, Nang ber kher chu le. Ka va han hmachhawn chak lo che ve mawle. Khin tawk deuh rawn pen chhuak tur in awm lo vem ni? Fiamthu anga lang si. Mahse hnuai chhiahna tawngkam langsar zet si chuan a han ti a. Mahse Chiava erawh chuan, Kan inkhin tawk dawn leh dawn loh chu kan inhmachhawn hunah a hriat mai ang chu, a lo ti awlsam ve then a. Chutih lai chuan Upa Ralkhae chuan, E khai, in va han tan har de de ve mawle. Mit a va dawng rei deuh ve. Tan thuai ta che u, a rawn tih zui takah chuan Chiava chu a han inher rem deuh a. Khaile, ka khin tham leh tham loh chu i han fiang hmiang, a han ti ring zui lo va. Chiava mitmeng leh a hawi her atang chuan Chalkhae chu a hlau bik lo va ni tih a chiang reng mai si a. Chutiang taka amah hlau lotu leh cho ve artu chu Chalkhaia pawh chuan dim reng a tum bik hauh lo. A tum dan tak chuan Chiava chu awlsam te a tukzal a, chumi hnuah Dohmun tlangval zinga an chhuan vawr zawng zawng chu tukzal phiar a tum a ni. Chutah Chiava nen chuan han inveh hnai zuiin Chalkhaia chu a nui sung reng mai lehnghal a. Chiava rilruah thung chuan Chalkhaia chu thip deuh thak khawp a han hem hmasak a, chhai thinrim hmasak phawt chu a tum dan a ni. Chalkhaia lah chuan Chiava chu a zuam hle a ni tih hriat takin nui keh hui chungin a chhaih hluau hluau a. Chiava chu a rawn bawhchilh mai dawn emaw tih turin a rawn hnaih thut a. Mahse Chiava'n a lo vai hma chuan a tawlh hlat chan leh zuk thin a. Chiava chuan Chalkhaia chet phung chu lo en karin a rawn chhaih dan chu a hre chiang ta bawk a. Chalkhaia mitah tak chuan en ranin Chalkhaia mitmeng zau uau a hmuh rual chuan Chalkhaia lam hawi chuan a pen chhuak zui ve ta thut mai le. Chuti teh thut a Chiava chu a rawn pen hnaih ring hek lo. Chalkhaia chuan Chiava chu a rawn hnaih phei ve chiah mai si a. Hnai takah intawkin Chiava chu a kun zauh a. Chalkhaia ding lam sirah chuan tawlh chhuak phei zauhin a khawm hma chem phek lam chuan a han hem zui pawp mai a le. Chalkhaia dul nem chu a ri thlawrh mai a. Chutia a hem rik thlawrh lai chuan amah Chiava chuan, I hi le, thlawrh mai a, a han ti zui leh nghal a. A dul nem a chiau a hemna avang chuan Chalkhaia chu a ip zawk a. A khawmhma chem ken chu chiau a lam hawi chuan han vai chhuak ve bawk mah se, Chiaua chu a lo tawlhsawn hman avangin a vai thelh puat ringawt mai. Chiaua chu a piah deuhah chuan lo dingin a hma zawng a tum deuh hmuk si kha a nui ve ta sang mai thung a. Chalkhaia'n a rawn en lai tak chuan a khawmhma chem chu lek kangin a han thlek vung vung a. Chutah, E, chem tha tak zawng i nih hi. Falpui pasal tha dul nem i hem vual tut mai alawm mawle, a han ti zui sup mai a. A tawngkam chu a ngeiawm bawk lah tak a. Chalkhaia chu a meng tur ngut tawh mai. Chu tak chu chiaua duh dan tak pawh a ni a. Khawhma chem mai mai te chuan thihna khawpin kut an inthlak dawn lo tih a chiang a. A thei zawk zawkin dukthluk khawpa inhem law law chu a duh dan a ni. Pasaltha Chalkhaia chuan, Nava, Falpui Pasaltha Chalkhaia kutthlak chu a pawi teh asin, a han ti bul nghut a. Chiava chuan, Kan inkhing tawk viau dawn chuan ka hriat si hi mawle, A lo ti let ve thung a. A han nui then ve ta sang mai te chu Chalkhai tan chuan a huat thla la hle dawn a ni tih a chiang reng tawh mai. Chutah le, Chalkhai chu hma lamah rawn pen chhuak zawkin Chiava bek bawr a hem pawp tumin a khawmhma chem chu a rawn vai dawk nghal zawk mai a. Mahse Chiava te ang, pate harh thet thawt Huai ang reng phian bawk si chu. Hriam huma inhmachhawn ralah chuan hnuk chhat tawk lek a kut thlak ve thei tho an ni bawk si a. Zuam sual palh pawh an awl riau thin reng a ni. Chalkhaia pawh chuan a pumrua a tet deuh vang maiin Chiava chu a zuam ngawt na a, a zuam sual deuh dawn niin a lang tlat. Hawi sawk khawp a Chiava beka hem tuma a khawm hma chem a han vai chhuah chu Chiava chuan awlsam te a lo bumin a lo kun hniam zauh a. Khawm hma chem rawn thlawk phei furin a khum fel chiah tihah chuan a khawm hma chem chu a vai pawh vai chhuak lovin a hawlhin a han hawlh chho zawk a. Khawmhma chem hmuar chhah lai chuan Chalkhaia khabe hnuai lamah chuan dawm chhovin duh ang takin Chiava tan pawh thathawh a rem bik chiah lo bawk a, a duh ang taka nain a hawlh thei bik lo. Mahse chutia vawi khat a hawlh chhoh mai chu duh tawk lovin a khawmhma chemin Chalkhaia khabe a hawlh rik chawrh hnu chuan dinchhuah pahin a han nawr chho zui nghek mai le. Chalkhaia chu a duh aia thuiin a dak chho awr a. A pai zui khawt khawt mai. Chiava a tawlh hnung hawn hawn mai chu Chalkhaia chuan zuam sawtin a bawh zui buan buan reng a. Mahse chet lakna hun remchang a zawn avangin Chiava chuan a tawlh hnun san a ni tih reng a ngaihtuah der si lo. Chutah le, Chalkhaia khawmhma chem rawn vai chhuah leh chiah chu Chiava chuan lo tawlh hnun san leh zawkin tum nei sa rana lo tawlh hnung a ni bawk a. A lam hawia khawmhma chem rawn thlawk chhuakin a pel fel chiah tihah chuan hma lam bawh phei ve thutin Chalkhaia chuan a khawmhma chem chu rang taka pawh let tum mah se Chiava chuan a rawn tlak khalh hman tawh si a. Chalkhaia chet buan buan dan chuan a zir bawk a, Chiava pawhin dim reng a tum tawh bik lo. Chalkhaia chhip zawlah tak chuan a khawmhma chem phek zawng chuan a han hem zui pawp mai a le. Khawmhma chem chu a bung hmawk a, Chalkhaia pawh chu a nghing lawih mai. Chiava lah chuan la duh tawk mai lovin, a khawmhma chem bung a fawng chhah lam chuan Chalkhaia bekah chuan a han chhu zui leh sawk mai a le. Chalkhaia chu a vir mawp a, Lalmual favai chhun vumah chuan a thal zui ta hual mai le. Chiava phur laklawh chuan a khawmhma chem bung la hum hmang chuan Chalkhaia tlu tawh hnu chu a han vawm zui nghek a. Mahse vawm fuh kher chu a tum bik lem lo nge ni, a vawm thelh ve hrim hrim zawk ni. Chalkhaia bul lawka favai chhun vum chu a vawm per chuai mai a. A vawm na bawk a. Vawm fuh vaih se chuan a tawrh tham viau dawn a ni tih a chiang reng mai. Falpui valte pawhin an mit an lo chhing rual dual mai a ni. Chutia Chalkhaia thelh thuaka a vawm hnu chuan Chiava chuan a hawi pawh hawi let leh tawh lovin a thiante thutna Lalmual ko lam chu a pan chho ta daih a. Chutia a chan tha zawk leh a chungnung zawk an nih tak zelah chuan Upa Ralkhaia lah chu a lo phur tawh nasa mai nen. A thut hmun atanga ding chhuak meuhin, Kha, Falpui val te kha rawn pen chhuak tur in la awm em? Mitin a duh tawk a la thlir lo chu a nih hi maw? a rawn ti lung lung a. Mahse Falpui tlangval te zingah tumah rawn ding chhuak ngam an awm tawh lo. An pasal tha chhuan vawr leh an hotu pa ber pawhin Dohmun pasal tha te zinga a zuam awm ber ang a lang. Chiava tak ngial pawh a hneh loh zia an han hmuh khan Dohmun val te chu tawngpawng basa ngama zuam ngawt chi an nih loh zia an hre chiang ta viau a ni ngei ang. Khawmhma chema inhem mai kha an ni bawk a. Chalkhai tlu tual pawh chu rei lo te ah rawn thu chhuak ve leh maiin Dohmun khua an rawn lawi luh laia a mitmeng chung nung lurh ang kha a pu tawh hauh lo. A rawn tho chhuak leh hmel chu a tlawm dui tawh mai hian a hriat a. Tunah chuan a chapo rukna leh a lo inchhuan ruk ve na zawng zawng kha Dohmun valte hmaah chuan engmah lo mai a nih zia a hre chiang ta bawk a. A lu thing nur nur chunga rawn tho chhuakin a lu hai zualpui a reh hnu chuan Laldokhuma lam chu a rawn hawi a. Chutah, E, Lalpa, Dohmun valte nge nge? Thapui thaw a inhmachhawn leh hriam che lek kawngah pawh in lo chung nungin, keini ang duang tana hmachhawn chi in lo ni lo tawp e. Falpui valte kan tlawm a ni e. Hei, khua a la tlai chhe lem lo bawk a. Kan aia chung nung zawkte bula khawsak zawng an mi dip an a duh e mai. Dohmun valten min lo dawnsawn dan leh min lo mikhual dan chungchangah kan lung a awi a. Chuti rualin Dohmun valte huhang hnuaia khawsak reng zawng kan zo lo dah ange. Vawiin hian kan haw mai ange a han ti tlawm duih a. Laldokhuma chuan, E khai, chuti mai tur em ni? Ngah nge vawiin tut tutah in haw duh kher ang le? Infiamnaah chuan a chan tha zawk an awm mai a, van neih ni leh van duai ni te pawh a inang lo thei viau a nia, lo ti let ve thungin. Laldokhuma chuan han hnem ve bawk mah se, an laka an tlawm hnep tawhna tlangval te nena khawkhata khawsak zui zel chu pasal tha Chalkhai te ho chuan chak tawh mawlh hek lo le. Chumi ni la la chuan Dohmun khua chu an chhuahsan zui ta a ni. Chutia pasaltha Chalkhaia te ho berin khua an chhuahsan tak daih si ah chuan Dohmun mipui Lalmuala rawn pungkhawm te pawh chuan tih tur nei ta bik hek lo le. Lalmual atang chuan an ṭin darh zui ve ta sung sung a. Dohmun khawtlang mipui ṭin darh ten mahni in lam theuh an thlen hnuah pawh chuan an titi chuan khaw dang a hawi thei meuh lo va ni e. Hrangvunga thahrui ngah lutuk kha mak an tih thu leh Chiava chet dan chim awm zet leh nuihzat thlak ang reng bawk si. An lam tang te tana sawi zui nuam viau lawih si te chu a hmun a en ve a, engkim hmu ve vek tu te hnenah chuan an sawi an sawi mai hlawm a. A chung nung zawk leh hnehna changtu zawk an ni bawk a. Dohmun mipui te chu an lawm tlang viau ni pawhin a lang e. Lal in lam ti ti pawh chuan khaw dang a hawi thei meuh bik lo. Dohmun upa te zinga a phan chang pawl ni ve tawh Upa Dara chuan, Kha, Kan Lal fapa Hrangvunga khan khawi laia tha zo zai nge maw a lo neih bik chu le? Khatiang taka thahrui ngah turah khan ka lo ngai lo reng reng asin, rawn ti chhuak hlawlin a ni reng lah tak a. Upa phanchang deuh leh mihring pianphung leh fuke invuah dan atanga tha an neih dan tur chhut thiam deuh nia inngai te pawhin Hrangvunga pumrua leh a thahrui neih dan kha an lo tehsual deuh hlawm chu a ni. Upa Thangvunga chuan, A, pawn lam atanga kan hmuh theih chin atang chuan rin dan bak hi sawi theih kan nei lo va. Kan khaw tlangvalte zingah pawh hian a tawp khawkah chuan thahrui ngah fe fe leh tang thei fe fe an awm nualin ka lo ring zawk asin, lo ti ve thungin. A vanglai thahrui ngah, Lusei tlang dung tluan pawha Hrangkawn khawbuan chak Thangvunga tia sawi laih laih thin a ni a. An pianphung leh an fu ke invuah dan atanga mi thahrui neih dan leh an thahrui neih chin awm ang teh thiam tak Thangvunga meuh pawhin Hrangvunga thahrui neih dan tur kha a ring thelh duai ve tho va. Hrangvunga lo pian dawn lai thil thleng te ngaihtuah letin Hrangvunga hian eng emaw ti taka malsawmtu a nei aniang tih chu a ring fel diam tawh a. Sawichhuah kher erawh tul a ti lem lo thung. Lal in lamah pawh chumi nia Hrangvunga chet dan leh Chiava chet dan mawlh chu sawiin, Chiavan hnehsawh ang reng tak si, a tuartu tana ngeiawm ang reng fe bawk si a, Chalkhaia a hneh dan te an sawi lai te chuan an nui zui ham ham mai hlawm a. Khawkhat lal leh upa te tan chuan an khaw tlangval ten khaw dang val te an chung tlak lai mit ngei a han hmuh chu a hrehawm lo ve em bawk a tin a ni e. Khatia Dohmun khua an chhuahsan hnuah khan Falpui valte khan Dohmun khaw laka buaina siam zawng emaw, a kawhmawh bawl zawnga awm zui emaw chu an chak hran lo a niang. Falpui khaw lam hawiin ngawi hniaiin an haw zui ta vang vang a. Dohmun khaw lam hawi zawngin an ke an rawn pen nawn leh tawh pawhin a rinawm lo ve. Chapchar aw len hun a intan dawn chauh a, Falpui val ten khua an rawn chuan kai tak avang khan Dohmun tlangval ram chhuak tura rilru lo siam fel diam tawh te pawh an han khawtlai ve leh ta deuh kha a ni a. Falpui hovin khua an chhuahsan atanga ni hnih a han liam leh meuh chuan Dohmun val te chu ram chhuakin an liam zui ve ta sang sang a. Hrangvunga te thian ho erawhin ruahmanna dang an nei avangin tlangval tam zawk te ramchhuaka an liam zut zut tawh hnuah pawh ramchhuah ve tum awm ang pawhin an awm ve hauh lo va. Tlangval ramchhuak tur ang ang te an liam duak hnu chuan Vengkel til lama hmeithai pitar Pi Zai Nghaki te in lam chu an pan zui ve ta a. Pi Zai Nghaki te chhungkua hi A hma chuan pathum an ni thin a, tuna Pi Zai nghakin a awmpui tak a tupa Zabuanga nu hi Zabuanga a pian atangin kum khat a liam hman chavang tia a boral zui ta mai a. Zabuanga pa lah Ngurzawl khua an run tum khan a vanduaiah a tang zui ve leh ta hlauh mai bawk si a, an dinhmun a phet ve ta riau mai nen. In leh lo han thawm tha tur tak ngial pawh an awm tak lo avangin furpui thlen hma ngeia an in chu thawm that sak an duh avangin ramchhuah lam pawh ngaihtuah hmasa lovin pi zai te in thawm that hmasak phawt chu an tum dan a lo ni. Chumi ni chuan pi zai te in thawm thatna tur hmanrua leh an mamawh tur te la khawmin an nileng a ni ber a. Hmanrua leh an mamawh tur ang te lakkhawm vek phawt a, a tuk lama inthawm that tumin chumi ni chuan thingtuai leh mau bakah hrui hnang an mamawh te lakhawmin an ni leng a. An in kawta mau leh thingtuai an nghat ri dup dup reng mai chu Pi Zaite pitu chuan mak an ti zawk khawp mai a. An ni Hrangvunga te thian ho lah in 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 kan rawn thawm that sak ang che u tia han tawngkam keu hmasak tak ngial pawh awm hek suh le. Chutia an in kawt a, an val upa leh an lal fapa ni bawk. Hrangvunga te thian ho in thingtuai ngil tha zet zet leh mautel an rawn tungkhawm ruih mai chu mak han tih loh rual pawh a ni lo ve bawk a tin a ni. Chumi ni nilenga chak la khawma hun an hman hnu chuan a tuk khua a lo var a. Zing tuk thuan ei kham atangin Pi Zaite in chu an thawm tha zui ta a. A hma ni lama Hrangvunga te thian thumin an in kawta mau leh thingtuai an rawn put khawm chhan dik tak an han hriat hnuah chuan Pi Zai chu a lawm thiam kher a mai. Aw, he dohmun khawmi leh sa hi ka lo ni lovang tih ka va han hlau tak em. Vanduaina leh manganna te hi chu hring nunah hian kan tawkin a tua te mah hian kan pumpelh dawn lo va. Mahse he dohmun khua ngei hi chung vanduaina leh manganna hmachhawnna hmun atan chuan ka duh ber mai e, a ti vawng vawng hial mai a ni. Pi Zai thusawi chu a dikna chen pawh a awm viau awm e. Khaw thenkhat te hi chu Hlimni leh lawmni, chawimawi awmna hmun atana thlan awm tak. Mahse, vanduaina leh manganna han tawhna hmun atan chuan it awm hauh loh a awm theih viau mai. Dohmun khua hi zawng, an tlangval te rilru suk thlekin a zir a. Lal leh upa te mai bakah an val upa ten an kaihhruai danin a zir bawk a. Rethei pachhia te tan pawh he dohmun khua zet hi zawng thlamuanpui tham a tling tak zet a ni e. Chumi ni nilenga pi zai te in an thawm that hnu chuan an zo ta duak a. Tlai ni tlak tawh hnu chuan mahni in lam panin an haw darh zui ve ta a. Tunah chuan pi zai te pitu pawhin furpui lo thleng tur chu an cho ve deuh tawh ngei ang le. Hrangvunga te thian ho pawhin ngaih ngam takin ram chhuah lam an rilru in an tin zawn ve thei tawh ang chu. Chumi zana Hrangvunga te thian ho Zawlbuk chuang kai chuan ram chhuah lam te sawi ri ve tanin an tum danah chuan a tuk lamah chuan an zen te pho tan pa awm hahdam ni atana hman ve a. Chumi hnuah a tuk leh lama ram chhuah ve tumin ruahmanna an siam zui ta a ni. An tum ang ngeiin a tuk lamah chuan an zen te pho tangin an silai te an tuai hnum pah bawk a. Hahdam ni atan an hmang ta a. An thian ho ngawt a ram chhuah chu bu nghak tur leh eirawng bawl tura an buai leh deuh an ring si a. Bu nghak atana riahpui tur pawh sawm fel diam tawhin tlai lam ni tla turin kawl kila hnaihthlak ruai ruai lai chuan ram chhuak turin an inpeih fel ve ta at mai. Chutianga a tuk a ram chhuak ve mai tura an inpeih at tawh lai chuan tlai ni tla turin Dohmun khua a rawn chhun kham phei da tawh tihah Dohmun tlangval ram chhuak Sihthiang chikhur lam pana thawk chhuak mi panga paruk vel chu hlawhchham tih hriat tak ipte pui thep than akin Silai lawng pu ngauh ngauh chungin khawchhung an rawn lawi lut a. Khawchhung an rawn luh hnuah Lal in lam pana an rawn chhuah chhoh zel danah chuan eng emaw tak chu an tawng ngei a ni tih a chiang reng mai. Awle, bung 367 na chu tikhan a lo tawp leh ta a. Bung 368 na in kan chhunzawm leh dawn nia.